Rini chuan pasal nei tawhin a pasal chuan a boral san tawh a. Zana tawngtaina hun a hman lai chuan phone call dawngin Alif chuan a nute Yanti a boral thu a lo hrilh. An inbiak zawh chuan tawngtai chhunzawm lehin an in light chu a thim nghal. Tawngtai chhunzawm zelin a hnung lamah chuan thlarau a lo inlan leh a ni. A tukah Rini leh a fapa Hafiz te chuan Siyen khua chu pan nghalin kawng chu a lo chhe hle a, phone signal leh electric pawh a la lut lo a ni. Chutih lai chuan mi pakhat chuan khaw mipuite hnenah phone signal leh electric te chu an khuaah pawh luhsak a tum thu a lo sawi mek a. Dika chuan electric an mamawh loh thu lo hrilhin Astad chuan a thusawi lai chu duh tawk turin a lo ti. Khaw mipui dangte pawh chuan phone signal leh electric chu an la mamawh loh thu lo sawi lehin chung tel lo chuan an la khawsak theih thu an lo hrilh. Chu pa kal hnu chuan Astad chuan khaw mipuite chu haw vek tura tiin Yanti ruang vui liam tura chhukkhawm leh turin a ti. Astad chuan Zahar hnenah mamawh dang a la nei em tih zawtin Zahar chuan biakin bula thingkung an kih thu a lo hrilh. Chumi hnu chuan Alif chuan Astad hnenah an khua chu khaw dang anga ruahtui a tlak tam lo avangin tui pawmna tur electric an mamawh thu a hrilh mawlh mawlh. Astad chuan an thenawm khuate pawhin a tirah tanpuina dawngin engkim an nei vek a, mahse reiloteah anmahni leilet atanga hnawhchhuah an nih thu a hrilh. Yanti vuina hun pawh chu an hmang mek a, Rini leh a fapa Hafiz te pawh khua chu lo thleng tawhin khaw mipuite chuan hahdam taka Yanti thlarau a awm theih nan an lo tawngtai mawlh mawlh. Vuina hun an hman zawhin Rini chuan Yanti chungchang hmeichhe thenkhatin an sawi chu hriain Yanti chu ramngaw kal phal lohna hmuna a kal avanga boral niin an ngai a ni. Alif chuan Rini leh Hafiz te chu va hmuhin boarding school kha a la enkawl em tih a lo zawt. Rini chuan headmistress anga a awm thu leh online shopping hmanga sumdawnna dang a buaipui bawk thu a hrilh. Alif chuan a pasal chungchang te zawtin Rini chuan kum thum kal ta a a boral thu a hrilh. Rini chuan biak in thar an sak mek chu hmuhin Biakinn chungchang an sawi mek lai chuan a fapa Hafiz-a ramngaw lama a kal chu hmuhin a um zui nghal. Ramngaw lamah chuan kal tawh miah lo tura tiin a chungah thil tha lo tak a thlen theih thu a hrilh. Zan lamah Rini chu tawngtaiin inchhungah chuan midang an awm ve tlat niin a hria a. A tawngtai thuchham te chu lo zawm ve zelin Hmeichhe thlarau a hnung lamah a lo inlan nghal. Hnung lam a han hawi chu thlarau chu bo lehin a tawngtai chhunzawm leh. Thlarau chuan a hminga lo ko lehin Rini chuan engmah a hmu lo thung. A fapa Hafiz-a'n mi tu emaw a be thawm hre lehin Rini chu thlarau chuan a lo ko leh. Rei lo teah a hmuhah chuan lo inlan thutin Rini chuan a hlau kher mai. Hafiz room-ah va kal vatin a lo muhil a. An bati chhit chu chhem mitin a chhuahsan. A chhuah hnu chuan bati chu amah a lo alh lehin Hafiz chuan thlarau chu a hmu ve leh. A tukah Rini chuan tuichhun chu atanga tui chawiin tui chu a bal hle a. Zan lama a thlarau hmuh chu bucket chhungah chuan lo inlan leh thutin an thenawm a khawsa Lastri hnenah a kal nghal. Lastri chuan tuichhun chhuah tui chu thla hnih kal ta atanga a lo nut deuh thut thu hrilhin an khuaah chauh chutiang thil chu a thleng a ni. Hafiz pawh naupang dangte nen infiamin Ram lamah an tlan a, Astad pawn an biakinn sak thar bang khi ruah mai te chu enin Dika chuan a khikna a la rei loh thu a lo hrilh. An pahnih chuan pawn lamah chhuakin Dika chuan an hmanraw hman te chu quality tha ber an thlan zel thu a hrilh mawlh mawlh. Chutih lai chuan Iwan leh Afdal te lo kalin Astad chuan chu hmun atanga kalsawn nghal turin a lo ti. Hafiz pawh lo thleng chhunzawmin naupang thenkhat te pawh kal phalh lohna ramngaw ah an lo lut ve mek bawk. Hafiz chuan chulai hmunah chuan kal lo tura tiin Iwan chuan kal tir mai mai turin a lo ti thung. Tlai lamah Hafiz chuan a nu hnenah naupang thenkhat kal phalh lohna ramngaw ah an kal thu hrilhin Rini chuan ani chu kal ve miah lo turin a hrilh nawn leh. Khaw mipuite chu tawngtai tura biakinn a kalin Lastri chuan Rini hnenah biakinn bang a lo khik deuh thut thu te a hrilh ve. An vaia an tawngtai lai chuan Hafiz chuan pawn lamah mipa naupang hmuhin mipa naupang chuan a bula kal ve turin a lo hui a. Mipa naupangin a lo koh nawn sek avang chuan Hafiz chu pawnah va chhuakin ram lamah an inzui nghal. Thawk leh khatah mipa naupang chu bo thutin Hafiz chuan biakinn atanga mipui lo chhuak chu a hmu a. Biakinah hmanhmawh taka tlan lutin tumah an lo awm tawh lo. An bati chhit te chu amah a lo mitin hmanhmawh takin a tlan chhuak leh. Mahse hmeichhe thlarau bawk kha hmu lehin nikhaw hre loin a tlu nghal. Lastri chuan Rini chu a fapa nikhaw hre loa a awm thu lo hrilhin Rini chuan Hafiz chu a buaipui vat a. A lo harh hnuin Hafiz chuan chu khua chu chhuahsan nghal a duh thu sawiin Rini chuan a tuka an chhuahsan nghal tur thuin a lo tawng thlamuan. A tuk zingah Iwan leh Afdal te lo kalin infiampuiah an lo sawm a. Rini chuan a duh chuan infiam ve tura tiin a pate Alif-a lo hawn hunah a lo koh mai tur thu a hrilh. Bik in chheh velah chuan inbi ruk siakin Hafiz Koki-ah chuan mi tu emaw in an lo khawih ta thut mai. A han hawi let chu a piah daih thingkung bulah chuan mipa naupang lo dingin mipa naupang chuan a bula kal turin a lo ti leh. Chutih lai chuan Alif leh Rini te chu inhmuhin Rini chuan an nufa chunga thil danglam tak a thlen thin avangin chu hmun chu nuam an tih loh thu leh Hafiz-a'n ram lama mipa naupang a hmuh thin thu te a hrilh. Alif chuan Hafiz chu Iwan leh Afdal te nen an inzui thin thu hrilhin mipa naupang dang a hmu ngai lo tih a hrilh. Rini chu hlauhthawnna in a lo tuam leh ta. Hmanhmawh taka tlan chhuakin Hafiz a zawng nghal. Midang a zawhte chuan ram lama an kal an hmuh thu lo hrilhin Rini chu ram lam panin a kal ve leh. Ramhnuaiah an thian pathum chuan va hmuhin nikhaw hre loin lung chungah an lo mu a. Alif, Lasty, Ayesha te pawh lo thleng ve nghalin naupang ho chu tihharh an tum a. Khuaah chuan hruai hawhin naupang ho chu Thil eng emaw in a ti buai a ni. Rini chuan Astad hnenah kal phal lohna hmuna an kal avangin thlarau chu a thinrim ni a a ngaihthu hrilhin Astad chuan chu thil chu thawnthu mai mai a nih avangin ring lo turin a lo ti. Chuta tang chuan Hafiz chuan engmah eiin a in ta lo a ni. Hruk pawn la tura Hafiz a kalsan lawk hlan chuan thlarau chu a lo inlar leh. Lastri pawh tawngtaina hun lo hmangin A room tukverh chu amah in a lo inhawng ringawt mai. Thlarau chu pawn lamah lo dingin reilo te ah a bo leh. Tukverh pawh amah a lo inkhar leh thutin Lastri chuan a hlau kher mai. Rini pawh tawngtai mawlh mawlhin Hafiz chuan a nu bula hmeichhe thlarau lo inlan chu a lo hmu reng a. Hafiz lo harh chu hmuhin a va pan hnai. Chutih lai chuan an in kawngka chu mi tu emaw in lo kik in kawngka a va hawng chu tumah an lo awm lo. In chhungah lut leh in a fapa Hafiz chu a lo awm ta reng reng lo. Pawn lamah thawm hre chhunzawm in hmanhmawh takin a chhuak nghal. Hafiz a thawm lo niin tui chhun chhuah a lo tla. Rini chu a chi ai nasa hle a, hrui chu thlakin a pawt chhuak nghal. Tui chhun chhuah chhung a han en chu Hafiz chu a lo bo leh ta daih mai. A tui khai chhuahna bucket ah chuan pangpar var lo awmin Hafiz te bo laia ramhnuaia a hmuh ang chiah kha a ni. A hmaah hmeichhe thlarau chu lo inlan leh thutin a hlau kher mai. Hafiz chu in atanga lo chhuakin nikhaw hre loin a awm nghal. A tukah Ayesha hnenah a fapa Afdalan rama mipa naupang chungchang a hrilh ve ngai em tih a zawt. Ayesha chuan a hrilh ve thin thu sawiin Rini chuan naupang chu khawiah nge a chen a zawt leh. Ayesha chuan a hriat bik loh thu sawiin Rini chuan Iwan leh Hafiz te pawhin mipa naupang chu an hmu ve a nih chuan a tak ngei ni a a ngaih thu a hrilh. Lastri hnenah kal lehin mipa naupang chungchang bawk chu a zawt leh. Lastri chuan thla hmasa a Iwan dam lo laiin mipa naupang chuan a awmpui thin tih a hrilh. Rini chuan Hafiz-a'n ramah mipa naupang a hmuh thu leh chu naupang chuan an damna tur thil eng emaw a kawl tih a hrilh. Lastri chuan chutiang thil chu a rin zawng a nih ve loh thu sawiin a kalsan a. Zan lamah Hafiz chu thingkungah lawnin a che vel chu khaw mipui thenkhat te chuan mak ti takin an thlir vung vung. Hafiz chu lo zuang thla thutin Rini mangchhia a lo ni. Hafiz chu va enfiah nghalin a ke ah hliam a lo tuar a. A tukah Ayesha hnenah va kalin Hafiz leh Iwan te awmdan chu a inang chiah chiah a. Ayesha chuan Ustad thurawn anga a enkawl thu sawiin Rini chuan thlarauin a la tibuai chhunzawm em tih a zawt. Thlarau chuan tawngtai laia a tihbuai thin thu sawiin Ayesha chuan chu thlarau chu khan zat a ni em a lo ti. A pa lo haw huna thil awm dan hre chiang tura a chhuah tur thu a hrilh bawk. Lastri chu biakin bula thingkung lian zet bulah chuan va kalin Rini pawh a va kal ve a. Lastri chuan biakin pan lehin Rini chuan a mumangah Iwana thingkung lian zet maia a lawn a hmuh thu a hrilh. Lastri chuan a fapa chungchang sawi tawh lo tura ngenin Ani pawhin a hmuh ve thu a lo sawi a. Rini chuan a naupan lai atanga thlarau a hmuh theih thu leh tun hnaiah a hmuh leh thu te hrilhin thlarau chuan hrilh hriat duh a nei niin a ngai a ni. Zan lamah Dika chuan Rini hnenah Ustad-a tupa chu a dam tha tawh tih lo hrilhin ani pawh beidawng miah lo turin a ti. Rini chu Hafiz bulah va kalin nikhaw hre loin a lo la awm a. Hafiz hnenah chuan beidawng miah lo a bei let tur a tiin tukverh chu amahin a lo inkhar leh ta thuai mai. Va enfiah nghalin a kal hlan chuan a fapa Hafiz chu thlarau chuan a ti buai chhunzawm. Dika pawn biakin khi chu hmuh belhin a ngaih a tha thei tawh lo. A tukah Rini chu Alif hmu tura va kalin a pu hmuh a duh thu a hrilh. An biakina thil thleng leh a fapa chunga thil thleng te chuan inzawmna an neih ngei a ring a ni. Makmam thlarau chuan a tawngtai lai teh a a tihbuai thin thu leh a fapa pawh a la tihbuai chhunzawm zel avangin an biak pawh ngei a ngaih thu a hrilh. Alif a pu Zahar hnenah chuan va kalin Zahar chuan a pu ten an khawchheh vel ramngaw te chu an then thianghlim tawh thu leh Ramngaw hmun thenkhat te chu khawih thiang lo a ni a, ramngaw chu a neituin a ven reng avangin chu hmun atanga thil eng emaw an la nih chuan a rang thei ang bera dah let leh a ngaih thu a hrilh. Ustad chuan ramngaw bulah biakin sak a rawt avangin sa lo turin a ngen a, ramngaw pawh tlawh pawh lo tura a hrilh thin thu a sawi leh. Rini leh Alif te chu biakin an sak laiah chuan va kalin Biakin satute chuan thingkung an kit a lo ni. Tlai lamah Rini chu tawngtai tura inbuatsaihin a che vel chu thlarau chuan a lo thlir reng a. Tawngtaina chu tanin thlarau chuan a lo zawm ve zel bawk. Thawk leh khatah a hmaah lo inlan thutin Rini chuan a hlau kher mai. Hafiz bulah va kal lehin a taksa chu rannungin an lo bawm nuai nuai tih a hmu. Thawm dang hre lehin Hafiz-a'n in a chhuahsan lai chu a hmu leh. Hmanhmawh taka zui nghalin Hafiz chu a kal phal lohna ramngaw ah bawk chuan a kal leh a, mi tu emawin a hminga lo kohin chung lam a han hawi chu thlarau sual ho chu a hmu nghal. Hafiz pawh lo letin hmeichhe thlarau chu a vuan ta tlat mai. Ramngaw lamah lutin Alif leh Astad te pawh an lo thleng ve nghal. Rini hnenah chuan Hafiz chu inah a awm thu hrilhin Rini chuan thlarau chuan ani chu a bum tih a lo hrilh. Thlarau te chuan a fapa Hafiz chu neihsak an tum thu hrilhin a mang ang tak zet. A tukah Alif chuan Hafiz chu damdawi inah hruai tumin Rini chuan a lo dang a. A fapa dam loh chhan chu biakin sakna hmun a dik lo vang a ni tih lo sawiin thingkung an kih avangin ramngaw a thlarau te chu an thinrim hle tih a hrilh. Khaw mipui thenkhat te pawh lo kalin Lastri fapa chu a dam tha tawh tih an lo sawi a. Rini chu biakin an sakna hmunah va kal lehin Thingkung chu kit tawh lo turin a ti. Mahse, Dika chuan ngai pawimawh lem lovin a kit chhunzawm ta zel a. Rini pawh ramhuaiin lo thunun ve lehin Dika chu a boral tur thu a hrilh. Dika chuan an thih hun tur chu Pathianin a ruat sak vek thu sawiin thingkung an kih avang chuan eng thil mah a thlen loh tur thu a lo sawi ve bawk. Zahar pawh lo thlengin thingkung an kit leh tih a hmuh chu a thinrim kher mai. Hafiz pawh lo kal ve lihin ani pawh a lo dam tha tawh a. Astad chuan chu laia awmte chu thlamuang taka awm tawh tura tiin in lama haw nghal turin a hrilh a. Zan a lo nih chuan Rini leh Hafiz te chu biakinah va kalin Dika pawn hlim takin a lo dawngsawng. Dika chuan Rini te nufa hnenah enge an tih dawn zawtin a zawhna pawh chhang lo chuan an kalsan leh. Dika pawn zui zelin ramngaw lamah an lut a. Chutih lai chuan Rini pawh midang ho nen a nutei boral champha hmang mekin Ayesha chuan Rini awmdan chu a dik lo tih a hmu reng a. Ramngaw lamah Rini chu Dika lam lo hawiin Hafiz hlau lutuk chu a tlan chhe nghal. Dika chuan a kut te chu fawh sakin Rini emaw a tih chu hmeichhe thlarau rap awm zet mai kha a lo ni. Hmeichhe thlarau chuan Dika chu sawisa in a ti hlum ta a ni. In lamah Rini chuan Hafiz a aw hriain pangngai takin a awm nghal. Midang ho hnenah chuan Hafiz awmna zawtin a chi ai nasa hle a. Ayasa chuan Alif-a bula awm tura a tih thu lo sawiin Rini chuan thil thleng engmah a hriat loh thu a lo sawi a. Hafiz-a a hmuh hnuhnun berna chu a room-ah a nih thu sawiin Astad chuan Rini chu Jean-in a thunun thu a lo sawi a. A suangtuahnaah Hafiz chu ramngaw-ah a hmuh thu leh a chhanhim vat a ngaih thu a hrilh. Thlarau chuan lo thunun chhunzawmin chu hmuna awmte chu an chi ai nasa hle a. Astad chuan tumah chi ai lo tura tiin tawngtai turin an inbuatsaih leh. Thlarau chuan an ni haw vanga a in a chhiat vek thu lo sawiin in atang chuan a tlan chhuak nghal. Ramngaw lamah thlarau chuan Hafiz chu lo ti buai zelin a theih ang angin a lo insaseng ve bawk. Alif chuan Hafiz chu va hmuhin Hafiz chu a lo hlauthawng hle a. Alif chuan eng thil nge a tawn zawtin Hafiz chuan a nu chu ramhuai anga a inthlak danglam thu a lo sawi a. Khaw mipuite pawh chuan Rini chu zawng nghalin Alif leh Hafiz te nen chuan an inhmu a. Alif chuan eng thil nge thleng tih lo zawt vatin Astad chuan Rini chu thlarauin a thunun thu leh a kal bo tak thu a hrilh. Rini chu zawng chhunzawm zelin naupang ho an hmuhna lung chungah khan a lo ding reng. Rini chuan rak vak vak chunga lo pan hnaiin a rum thaih chhur chhur mai bawk. Khaw mipuite chuan tawngtai rualna te neiin Rini thununtu thlarau chu naupang ho chuan boruakah an ti kang vu vu mai. Lungpui chungah chuan pailawnin Astad chu Lasty leh Ayesha te nen an lo thleng ve leh. Astad chuan tawngtai chhunzawm mawlh mawlh turin a ti a. Tawngtai chhunzawm zelin Rini thununtu thlarau pawh a che buai tan ta. Thing lian zet maia lo vawmin mi thenkhat chu an inhliam a. Tawngtai chhunzawm zelin Ayesha leh Leslie te pawh naupang ho ngaihven turin an kal nghal. Mahse, Rini thununtu thlarau chuan naupang ho an hnaih chu a phal reng reng lo a lo ni. Thlarau chuan anni chu a tihhlum vek tur thu hrilhin Hafiz chu boruakah a rek kang nghal. Astad chuan a fapa a nih thu hrilhin ramhuai chu beilet turin a ti. Hafiz pawh a nu chu a hmangaih thu lo hrilhin midang ho pawh an tawngtai chhunzawm leh. Rini chuan Hafiz chu thlahin boruakah a kang ta vu vu mai. Ramhuai chuan chhuahsanin ani pawh leiah a tla. Thlarau chu loin lan lehin khaw mipuite chu a lo nuih vur vur a. Astad chuan tawngtaina hmanga bei chhunzawm lehin thlarau chuan eng atan mah a lo ngai lo. Lasty pa chu a bulah pawt pheiin a hmaiah thil tui dum tenawm zet mai a chhak. Astad chuan tawngtaina hmang lehin Alif leh Zahar te pawn thing an lo phun belh ve mek bawk. Astad chuan mihringte tibuai tawh lo tura tiin tawngtaina hmanga hlan thianghlim thilin a vawm a, thlarau chu kangin a tham ral zui ta a ni. Chu thil thlen atanga reilo teah biakin pawh sa zovin Rini te nufa pawh an khaw lam panin an haw a.